Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe leh turin ka rawn sawm cheu a ni e bible chang tawi te ka rawn chhiar ang e thufing te bung 12 chang 28 felna kawngah chuan nunna a awm a chumi kawngah chuan thihna a awm lo chhiar ang loving you ziaktu Becca. I hre khawp ang, i hlim ngai lovang Jasper hi i nei dawn hauh lo, a la ti hram a nih chu. Kal vat mai teh, i hmel ka hmuh hian ka luak a chhuak tlat, ka ti a, a huat tawk a tling leh hle. Thinrim zetin a chhuak nghawng nghawng mai. Cherry, min ngaihtuah hmel zet chuan bear chuan a rawn ti a. Ka tha, ka ti sep, a thusawi kha dawt vek a ni, ani khan ka fa pai hauh lo, a ti a, a mitah chuan ring tura min duhzia ka hmuhsak thei. Ka ring che lawm, mahse ka rinna che hi i tihchhiat loh hram ka beisei, ka ti sep. Thaw huai chungin min en a, Ka lawm e, thu dik ka zawng chhuak vat ang, rei lo te chauh lo nghak rawh aw, a tih chuan ka bu nghat. OP chuan min ngaihtuah zetin min rawn be nghal a, Enge thil awmzia kha, Rosie khan Jasper-a fa kha a pai tak tak em ni? a rawn ti nghal sawk sawk. Chutiang engmah awm lo, a ruahmanna vek a nih kha, ka tih chuan a thinrim hmel hle. A va zak lo ve, khatianga i chunga chet hnuah phei kha chuan rawn inlan ngam tawh tur pawh ni lo asin, hmeichhe zahna chang hre lo lutuk hi chu a ni ve chiang alawm, a rawn ti nghal hlak hlak a. Ni hnih lai a liam leh tawh, Bear chuan thudik hai lan ngei tumin a buai thei hle a, OP te nupa nen chuan ka inah kan inhmu khawm a, a fapai lai chu i fa ni lo tih chu i chiang maw? OP chuan a ti a. Chiang lutuk tlat, khami zan khan ka rilru na kha zu ka in nghek a, mahse engmah thleng loh tih chu ka chhungril hian a hre tlat a ni. A fapaina pa ni thei tur awm ang chu Rema nen hian kan chhui mek a, thu dik a lang chhuak har tawh lovang, Bear chuan a ti sup, ka thaw veng hawk thei. A va han nasa tak, hetiang em em a hmeichhe nasa hi ka dam chhung hian ka la tawng ngai lo, OP chuan a ti hlak hlak a. A thinrim ang vel chuan ka nui a ti za zawk mah. Beer hi ka ring em em a, thudik pawh hai chhuah vat ka ring bawk. Rema pawhin a pui nasa hle a, an pahnihin tunlai chu an inzui deuh chawt bawk. Inneihna hi sawn hlat mai a ngai ang a, OP chuan a ti a, chu chu kei pawh ka lo ngaihtuah lai tak a ni. Ninga chauh a awm tawh a, thudik a lang chhuak hman lo nih chuan kan sawn hlat mai a ngai ang. Ni lo e, a ngai hauh lovang, Bear chuan a ti nghut. A thusawiah chuan a chiang hle tih pawh hriat theih bawk. Engtin nge chu chu awlsam taka i sawi thei a, tunah ninga chauh a awm tawh nia, OP vek chuan a ti leh. Bawihi, Jasper-a hi ring tawp rawh, chuan thil pakhat. He buaina hi rin ai daihin chhui a awlsam a, thudik chu rawn lang chhuak vat ang. Rosie hian fing a intiin Jasper-a te pahnih hi a bawm dawn emaw a inti ni mahna, mahse rin ai zekin a lo mawl a, tiin a nui deuh hak. Bear pawh chu a nui ve tho. Eng thil nge an tih tih OP nen chuan kan zawt nasa viau a, mahse nakinah kan hrilh ang cheu an tih tlat avangin kan zawt lui duh ta bik lo. Jasper-a leh Rema te hi ring phawt ila, engkim chu a fel vek mai ang tiin kan inhnem ta tawp a. TV ah chuan kan inneihna chu kan tih tawp thu te chu an puang nasa mai a. Engmah hre chiang lova huai taka thun sawi thin hi chu an huai ka ti tak zet a ni. Facebook leh Instagram lamah pawh chuan kan chungchang bak hmuh tur a awm lo a tih theih ang. Comment na ka chhiar te chuan ka ner leh sak thin a, mi thenkhat chuan min khawngaih thu ten sawi a, thenkhat ve thung chuan Rosie chu an khawngaih thun sawi bawk. Thu dik a lan chhuah hunah chuan hetianga min demtute hi sawi tur hre leh ber ber an ni dawn tih hi a chiang sa. Thu dik hriat hmasak tum hauh lovin an ngaihruatna te chu dik ber emaw an ti thin a. Hetiang ngaihdan kan nei hi hma kan sawn theih lohna pakhat a niin ka hria. Kan ngaihdan chauh ngaihtuah hmasa lovin thu dik hriat tum phawt thin ila chu kan ramah hian dikna in hmun a chang ngei ang. OP chuan min lo call a, ka lo la vat. Chhuak dun ang hmiang, i nei tawm reng a, chhuah harh te pawhin mamawh lawm. A tih deuh tlat avangin kan chhuak dun a, kalkawnga kan kal lai te chuan mite chuan min en deuh hrek hrek a, nuam lo ka ti ru viau nangin ka ti lang duh lem lo. Restaurant ah chuan kan chawl a, eitur kan nghah chhung chuan kan titi mai mai a. Kan inneih ni hnai tawh bawk nen thu dik a lang chhuak hman lovang tih chu kan hlau dun hle a, mahse kan mipa te pahnih khan lungai lo turin min ti a, anmahniah kan innghat deuh tawp mai. Nang nu hi zahna chang te i hre ve lo em ni? Engtin nge pawnah te i lo la chhuah ngam zawk a? Rawn titu lam chu kan hawi a, nutling ti dawn ila ni chiah si lo, mahse kei ai chuan a upa fe ang tih vel tur ang chu kan sirah chuan a lo ding vang a, keimah chu min melh ngar bawk. Min hrethiam la, keimah em ni min biak? Ka ti sep. Ni e, engtin nge pawnah te i la chhuah ngam zawk? I pasal ni mai tur fa pai mek tu hmeichhe an awm laiin engtin nge nang hian nei i la tum theih zawk? Hmeichhe rapthlak tak chu i ni ang. Nangmah chiah inngaihtuah lovin i pasal hual fa pai mek tu saw ngaihtuah tel ve ta che, a ti hlak hlak. Ka thutna atang chuan ding chhuakin chu nu chu ka melh ngar a. I sawi zo tawh em? Ka ti fak. I va han nasa tak, engtin nge khatiang khan min la biak ngam zawk? A ti leh hlar. Ka ner sak. Engvangin nge ka biak ngam lo ang che? Thu dik hre chiang hmasa hauh si lovin min dem ringawt a, khatianga min tih hma khan thu dik hre hmasa phawt ang che, ka ti leh a. Chu chiah, khatianga ka thiannu ti tur khan engmah i ni lo tih hre rawh. Hetiang thil hi i chungah emaw, i chhungte chungah pawh a thleng ve thei tih hria ang che. Chuvang chuan khatiang khan tumah ti tawh ngai suh, OP chuan a lo ti ve hlak. In va han zak lo dun ve le. Hetianga i chengam pawh hi a awm lo lo ve, i nasa em a nih hi. Chuan i thian kawm tawk lek i kawm bawk a, in inhmeh phian hi a. Thian nasa dun tak chu in ni e, hmeichhe dangin i pasal hual fa pai mek a, mahse nang chuan neih luih phet i la tum a nia. Hetiang chuan i tluang hauh lovang tih ka hrilh a che, a ti leh phiar phiar a. Khatianga i tawng vak hma khan hre rawh, tuna a thlavang i hauhsak mek hmeichhia khan maw? Ka thiannu nau pai lai hi a thasak tawh tih hria em? OP chuan a ti vin that. Restaurant chhunga awm te mit chu kan chungah fu thup mai. Eng thu mawi sawi kha? Chu nu chuan mak tih hmel zetin a ti a. Ka thiannu nau pai lai mek kha kha nu hmeichhe zak thei lo zet khan a thah sak ka ti nih chu. Chuti chung chuan ka thiannu hi i dem a maw? A ti leh a. Chu nu chu a meng khup tawh khawp mai. Hre rawh, thil hre chiang hmasa lovin engmah sawi tawh ngai suang che. I zahna a tam phah mai mai ang, chuan kalsawn vat rawh. OP chuan a ti leh hlak hlak. Chu nu pawh chu engmah sawi ngam tawh lovin a kalsawn nghal nal nal a. Kan thil ei tur a lo thleng a, mahse eng tham mah ka ei lo, ka awm a nuam lo vek a. OP chuan chu chu hriain min chhuahpui ta vat a. A ziah lo e, mahse awm nawm loh phah nan hmang duh reng reng suh. Thudik an hriat hunah chuan tuman an dem tawh hauh lovang che, a ti a, ka nui lui hram hram a ni. Ke in kan haw a, ka duh vang a ni. OP chuan ka ina lo kal kawi a duh vangin kan pahnih chuan kan inzui haw a. Ka phone a rik avang chuan kan kal lai chu kan ding deuh chawt. Min lo call tu chu ka en chuan Nurintei a ni. Hello, ka ti sep. Effie, i tha maw? Ka ngaihtuah deuh che a, ka lo be tawp che anih hi, a ti zung zung. Tha e, min ngaihtuah duh suh, ka tha lutuk a nia, ka ti a, a thaw deuh hak. Awle, nizan lamah Rosie nu leh pa te an lo kal a, a ti a. Maw? An lo kal maw? Eng in lo ti? Ka ti nghal zung zung. In inneihna ti tawp tur leh Rosie nena Jasper-a innei turin min rawn bia a, a ti a. Ka thu hriat chu mak ka ti em avangin ka tlu lo chauh. Eng thil nge? OP chuan a ti a. Kan awmna lai bawr velah chuan tumah an awm lo hlauh. Thutna awmah chuan min thutpui a. Ka phone chu lahin speaker a in on nghal bawk a. Ka sawi chu i hria em Effie? Ngaihtuah hmel zet chuan Nurintei chuan a rawn ti. Nurinte, keimah OP i? OP chuan a ti a. Thil awmzia te chu Nurintei chuan a sawi zung zung a. OP chu a thaw hak, a thinrim hmel hle bawk. An va zak lo ve, chutianga an duhthua thil tin tum ngawt a, a ti hlak a. Ni e, mahse hlauhthawn tur a awm lo nia. Kan fapa in nupui a nei dawn a nih chuan Effie chauh a ni ang tiin ka lo chhang a. U Muana phei chu a thinrim hle nghe nghe. Rosie chhungte pawh lungawi lo deuhin an haw kha, a tih chuan. An phu tawk chiah nih chu zak lo lutuk mai. An fanu chet dan avang khan zak hle tur zawk an ni a, an aa chhungkua e mai. OP chuan a ti hmawk hmawk. Naktuk mai hi man inhlan ni ni tawh a, vawiin lamah beer a la reh vang vang a. Eng nge tih tak ngial pawh min la hrilh lo. Ni dangah chuan zingkarah min rawn be ziah thin kha nia, a reh hmak mai chu mak ka ti rilru viau. Tlai lamah chuan phone call ka dawng a, beer hnen atang a ni, ka la ta vat. Cherry, zaninah kan inah lo kal turin ka duh che a ni. Ka lo lam hman dawn lo che a, OP te nupa in an lo lam ang che, a rawn ti nghal zung zung a. Enge thil awmzia vawiin nilengin i reh vang vang bawk sia ka lo ti let a. Tunah chuan ka sawi thei rih lo, lo kal phawt la, engkim ka hrilh vek ang che. Ka buai deuh a, ka dah phawt mai ang, ka hmangaih che. Tiin phone chu dah daih a. A awm dan chuan min ti ham haih viau. Mak ti deuhin ka phone chu ka melh vung vung ringawt. Chaw te chu ka ei a, ka ei zawh chuan ka insiam nghal a. Ka zawh hnuah ka phone chu a rawn ri a, ka la ta vat. Kan lo kal mek aw, i inpeih tawh em? OP chuan a rawn ti zang vah a. Aw, peih tawh e, in kawtah ka lo nghak dawn cheu nia, ka ti a. In atanga chhuakin pawnah chuan ka lo nghak a. Rei lo tiah chuan an rawn thleng ve nghal mai bawk. A hnungah chuan keimah in ka thu a. Eng nge thil awmzia hi min hrilh teh? Rema bulah chuan ka ti a. Kan thleng anga i hre vek mai ang. Zaninah hian buaina zawng zawng chu a fel vek tawh ang. A tih chuan mak ti deuhin ka lo melh a. Kei ang bawk chuan Opi pawh chuan a melh ve tho. Sawi chiang lawh lawh la, hriat chian chak zet chuan ka ti a. Ni lo e, tunah ni lo. Nakinah Jasper-a'n a sawi fiah vek mai ang, a tih deuh tlat avang chuan ka zawt lui duh ta bik em lo. Jasper-a te gate-ah chuan kan tlan lut a, ka chhuak nghal vat. Door bell chu kan hmet a, Nurintei chuan kawngka chu a lo hawng a. Min hmuh chuan min lo nuih deuh var var a, keipawh chuan ka nuih let ve se. Inchhungah kan inzui lut a. Sitting room lam kan pan lai chuan ka beisei loh lutuk ka hmuh vang chuan ka ding deuh chawt. Lo kal rawh Effie, tiin Nurintei chuan min kai a, a bulah chuan min thut thlak pui nghal zat bawk. Opi pawh chuan thil awm dan chu mak a ti ve tho tih a hmelah chuan ka hmuh sak thei. Rema nen chuan an thu dun a, mak tih hmel zetin kei chu min en a. Awle, heta ka kohkhawm chhan cheu chu Zanin hian thil sawi tlang lawh lawih la ka duh vang a ni, Jasper-a chuan a rawn ti a. Kan en deuh thap mai. Min rawn en a hlauthawng lo tur chuan min mit mei zeuh a. Rosie nen hian innei turin min duh ni tiraw? Rosie nu leh pa te en ngur chung chuan Jasper-a chuan a ti nghut. A dik alawm, i fa pai tawh a, in inneih ngei ngei a ngai a ni. Kan tu lo piang tur hi fahra nih kan phal hauh lo. Rosie pa chuan a ti nghet charh. Ka lo thaw dep dep mai. Awle, a tha anih chu. Naute pa nen chuan an inneih duh phawt chuan an innei thei reng a nia, Jasper-a chuan a ti leh nghat. Eng ngei sawi awmzia, naute pa chu nang hi ni tih chu i hriat ve tho ka ring, Rosie nu zawk chuan a rawn ti a. Ni lo ve, naute pa chu kei ni lovin Ramdinmawia a ni, a ti ta hmuk. Rosie leh a chhungte chu mak an ti em avangin an meng phawk ngang mai. Kei pawh ka ni tho ang. Engtin mawi tih a, ka pum chhunga naute hi nangma fa ngei a nih hi, Rosie chuan a ti nghek. Bear chu a ner sawk. Dawt sawi hauh suang che, naute pa chu chiang takin ka hria, min bum tum hauh suh, Jasper-a chuan a ti hrawk. Engtin nge hetiang thil hi in tih theih zawk? In fanu thil tihsual te vang khan in hmu chhuak tawh tur in nih laiin nangni lah chuan hetiang thil a tih hi in pui zawk a maw? Hre rawh u. In thil tih man hi in hmu chiang khawp ang, chuan nang kha hre rawh, he thil i tih vang hian i inchhir hle ang, tiin Rosie chu a melh hrawk a. Kan thiam lo a ni e, min ngaidam rawh u, mahse kan fanu hi zel lamah chuan thawn tawh lo hram rawh u. Chu thil chu ka ngen cheu a ni, nau pai lai a ni a, a fa enkawl a ngai a ni, Rosie nu chuan a rawn ti a. Thu dik an hre chiang bawk a, ṭan pawh an ṭan ngam lo. Thupa an chawi nghal mawlh mawlh a, mahse Bear chuan chutiang maia ngaihdam chu a tum hmel loh khawp mai. Hre reng chungin a tisual lui a, ngaihdamna chhan tur kan neiin ka hre lo. Chu lova a hma a thil tih ngaihtuah nen phei kha chuan hetiang thil a ti leh hi ngaihdam mai mai chi ni lo. A thil tihsual man chu ka hmuh tir ngei ang, rawn lut rawh u, a ti nghut. Police te chu an rawn lut a, Rosie chu a meng phawk khawp mai. Dawta midang puh hmingchhiat i tum avangin man i ni e, Police chuan a rawn ti a. Hmeichhe police chuan a man bet nghal hmiah bawk. Ni lo, hetiang thil hi in ti thei lo, tiin a rak chiam chiam a. Tha takin min zui rawh, chuti nih loh chuan tih luihna hmang pawhin kan hruai dawn tho tho che tih hria la tha ang, Police chuan a ti leh nghut. Rai lai a ni bawk nen a talna ngam vak bik lo. Khawngaih in hruai lo hram teh u, a fa pai lai vang tal pawhin a lo pian hunah a enkawl a ngai dawn asin, a nu chuan a ti a, Rosie chu a tap hlawp hlawp bawk. Kha lamah kha chuan lu ngai duh suh, a pa te lamin enkawl an huam a, a lo pian veleh an ni hnenah in hlan ang, Bear chuan a lo ti hmuk. Rosie chu a rak chiam chiam a, mahse an hruai lui ta tho. Hmeichhia ka nihna angin a fa a enkawl thei lo tur chu ka khawngaih viau va. Mahse a thil tihsual man chu hmu ngei se ka duh bawk si. A pa te lam chuan naute chu enkawl se a that zawk ka ring bawk. Sitting room ah chuan kei, OP te nupa leh Bear nu leh pa te nen chuan ngawi rengin kan thu a. Engtin nge thudik inhriat chhuah thei a? Nurintei chuan a ti a. A harsa lo, nau a pai tih a inhriat khan Zela a tang tawh a. A nau pai kha remchangah laiin a chhuak a, mahse nau a neih ve leh Zela a lut leh nghal tur a ni. A pa pawh chiang takin a hre bawk. Ramdinmawia khan a fa ni rin thu pawh Rosie hnenah a sawi a. Mahse Rosie chuan i fa ni lo a ti tlat bawk nen a ngawi zui ta a. Tichuan kei hi min rawn puh ta chat a. A ti a, a thinrim hle ni ngei ang, a tawng pawh seh chilh nak mai. Khatianga thil a rawn ti tang khan Rema nen hian kan chhui ta char char a. A che fimkhur hle nangin kan en thla uluk bawk a. A thil ruahmanna te chu kan hre chhuak vat a. Ramdinmawia pawh chu be pawpin a fa chu amah ngeiin a enkawl duh thu a rawn sawi bawk a. Eng ang pawn Rosie leh a chhungte hian phal lo mah se, Ramdinmawia chan a tha zawk a. Chu lovah a nuin hetiang thil rapthlak a ti tih hi danin a hriat hmaih hauh dawn lo bawk. Eng ang pawn enkawl tum mah se a thei dawn lo. Nau a neih hnuah Rosie chu jail lamah an dah leh ang a, court in thuthlukna a siam hunah chuan a tan hun chhung aia rei kha a tan hmel bawk, a ti sup a. Engkim chu ka hrefiah kuar kuar mai. Mite chuan thil thlen dan engkim chu an hre ta vek a, Rosie pawh chu jail lamah chuan a awm leh ta bawk. A tan hun chhung kum hnihin an pawt sei a. Kum sarih chhung a tang dawn tihna nih chu. A phu tawk a hmuah ka ngai. Khatih hun laia min dem em em tu mipuite chuan min tan hlawm leh em em tawh a, mahse engah mah ka ngai lo. Thudik an hriat hma hauhin na tak takin ka chanchin an sawi a, tuna taka ka tana tha ber awm anga an rawn awm vel chu ka engah mah thawk lo. Kan inneih ni ni a, ka phur tawh khawp mai. Buaipui ngai zawng zawng a OP nu leh pa te chuan min buaipui vek a. Kut ruaka ka pasal tur te ina ka lawi luh an phal lo a, an phak tawkin thil tha ber ber min leisak a. Ka thuam chhawm tur pawh a tha ve hlawm viau mai. OP chu nui hak hak chungin a rawn lut a. Awi, i van mawi tak! I mokawr hi i ta tura an siam a ni tih a hriat ngawih ngawih a rawn ti lut a. Ka lo nuih sen sen. Jasper-a pawh a phur tawh lutuk a, a thu hle hle thei lo. Tiin a nui leh hak a, kei pawh chu ka nui nasa viau. Nichin mai khan min hmuh tumin a rawn kal a, mahse aw pin a lo dang tlat a. An inhnial hrep hnuah lungawi lo deuhin a kalsan ta kha ania. Inneih hun serh tan nan hun tlem te chauh a awm tawh a. Ka kut te hi a khur vek tawhin ka hria. Ka sawi tawh ang khan biakinah kan innei dawn lo a. Mi pawh an lo kal thahnem viau mai. OP pa chuan min kai chungin ka pasal tur khawvela ka mi hmangaih ber lamah chuan min kal hnaih pui a. Mitmeng de sawr sawr a min enna chu kei pawh chuan ka lo en let ve ran a. A bul kan thlen chuan ka pa chuan beer kutah chuan kei chu min hlan ta a. A beng bulah chuan eng emaw a hrilh sup bawk. Mahse eng nge a sawi tih erawh ka hre thei lo. Inneih thutiam kan cham lai chuan thinlung leh tih tak zetin ka cham a, chutiang bawk chuan beer pawh chuan a cham bawk. Tunah chuan nupa kan ni ta. Khawvela kan awm chhung leh thihnu piah lam ramah pawh kan inthen leh tawh ngai lovang. Thlalakna te kan nei a, ka ding rei tawh bawk nen ka ke kham tawh viau. I ke chu na viau em? Beer chuan a ti sup. Na vak lo ve ka tih chuan a nui sup. I nalh tak zet a ni, Mo ka hmuh tawh chuan i nalhin i la hmel tha ber a tih leh sup chuan ka lo nui sen sen. Nang pawh i nalh lutuk ka ti ve a, mitmeng hmangaihna khat chuan min melh vawng vawng. Thlalakna te chu kan zo hram e, ruai ṭheh nghal tur a ni a, mipui lam chuan an ei a, keini erawh chu in lamah kalin kan inthlak thung a, ruai ṭheh te an zawh hnu chuan chulai hmun aṭang chuan kan chhuak a, lawi kawr hain ka pasal te in lamah chuan kan inzui a. Min zuitu an tam khawp mai. Kan inneih min lawmpui tura mipui kha ti zat lo kal kha ka ring phal ngai lo. Pathian that zia lang chiang viauin ka hria. Ka pasal te inah chuan ka lawi lut ta a, tunah chuan chhungkua ka nei ve ta. Ka ta chhuak a, mahse lungngaih vang ni lovin ka hlim em vang zawk a ni. Ka nu leh pa te chuan thusawina te an nei a, chumi zawhah chuan present te kan inpe a, present ringawt pawh chu kan dawng tam hle a. Lawm thusawi sen loh kan ba ni. Inneih zan chu OP te ang tho khan beer hotel ah kan hmang dawn a. Room chhungah kan lut a, a mawi tak zet. Ka thawmhnaw te chu ka phelh a. Bathroom lama luh mai ka tum lai chuan beer chuan hnung lam atangin min rawn pawt thut a. A awm ka ngheng nghal dat bawk. Eng nge mawi tih le, khawi min thlah teh inbual vat ka duh nia ka ti hlak hlak. Ka thusawi chu engah vak a ngaih hmel loh hle mai. A nui che dawt a. Kan inbual rual ang chu a ti sup. No, khua vawt bawk si, nang nena kan inbual chuan kan inbual rei dawn lutuk. I duh leh va inbual hmasa la ka lo nghak mai ang che, ka ti a, a rum nghut mai. I zah vang zawk a ni lo maw, ka nupui duh tak. Ngal zet hian a rawn ti a, ka ngei tak tak a ni. Ka zak thlawt lo, khua vawt sia inbual rei kha peih awm lo alawm le. Dam loh te hlauh awm a, ka ti nghal zung zung. Mahse inbual rual ka duh lawm, a la ti ṭal a nih chu. Ka duh ve hleinem, duh leh va inbual hmasa mai rawh, ka lo ti deuh hmak. Ok, i inbual dawn nia, inneih zana inhauh ka duh hauh lo a nia, a ti a. Min manna chu thlah thawl a, kalsawn ka tum nghal hmak, mahse min lo dang leh hram. Eng nge i ninawm em ei aw? ka ti hlar a, ka chau bawk nen muthilh vat ka duh. Lawmman ka hmu dawn lo vem ni? a ti sup. Mitmeng chim awm zet chuan min melh ralh bawk. Dawn lo ka ti a, a nui chhuak hawk. Chutiang a nih si chuan kan inbual rual mai a ngaih hmel tih leh bathroom lam pana min kalpui chu a rual ta mai a. A tha e, eng ei duh ka ti a, a ding ve ta hram alawm. Awlsam lutuk, ka hmuiah hian kiss zeuh a ni mai a ti a, ka ner deuh nang a, chu chu hmuh chuan a nui chhuak leh hawk hawk a. Thil harsa nih loh chu i ti vat dawn nge kan inbual rual zawk dawn? A ti a, Lo kun hniam rawh ka ti a, tha deuh chuan a lo kun hniam ve mai bawk a, a hmuiah chuan ka han fawp a, in lak hran leh nghal mai ka tum chuan a lo phal lo nasa mai hi lo nia, ka tukhumah chuan min chelh betin min fawp ngawng ngawng a, a in lak hran meuh chuan ka melh rawm rawm a, a nui deuh suk suk leh nghal. Bathroom ah chuan lutin tuilum chuan ka inphuh tir seng seng a, Ka harh sawng sawng mai hian ka hria, a nuam tak zet a ni. Fai taka ka inbual hnu chuan bathrobe ha chungin ka chhuak a, beer chu towel vengin tukverh ah chuan a lo dak thla a, ka thawm a hriat chuan a lo hawi phei vat a, min hmuh chuan a nui deuh suk. Va inbual ve tawh rawh ka ti a. Ok, ka lo chhuah hunah lo la muhil miah suang che a tih chuan ka bu nghat nghat. Bathroom ah chuan a lut ve nghal mai a. Mut kawr chu ka ha a, ka sam chu ka hru thuak thuak bawk. Ka zawh hnu chuan khumah chuan ka inthawlh lut nghal a, mut chhuakin min rawn zem nghal chiai chiai a, ka mit ka chhing diar diar bawk. I chau viau a ni maw? ti sup ri chu ka mang hriat ruai ruai a ni. Ka taksa zut kual dan dan tu an awm avang chuan ka harh zawk a, I harh tiraw Cherry? Ka beng bulah chuan beer chu a thaw lum deuh ham ham. Ka harh a ni tih a hriat nan ka ka chu ka ti che zeuh a. Chu veleh min rawn kuai thalin ka chungah chuan a rawn innem khalh a. Khua a la var lo tih pawn lam thim mup atang chuan a hriat theih. Dim light ka on atang chuan beer mitmeng thim khup chu ka hmu thei a. A mitah chuan tisa chakna nasa tak a lang chhuak bawk. Thup pawh tum buai hran lo. Rawn kun hniamin ka hmuiah chuan rilruiin a rawn fawp a, ka lo chhang let ve vat. Ka kawr chu min phelh sak a. A duh tawka chet hnuah chuan ka hah lutuk chu beer awm ruak kangah chuan bei chungin ka thaw hle hle a. Zingkarah chuan kan inbual rual a, kan inbual rei dun khawp mai. Round khat leh chiah tih chhungin hun a lo kal duai a. Bathroom atang chuan chau hnapin ka chhuak a, beer erawh chu a hlim hmel hle. A nui vur vur a, ka ngei zawk lek lek a ni. Amah vang vekin ka sil phah. Thla nga lai kan innei ve tawh, ka la rai lo a. Fa neih vat ka chak em avang hian ka hnual phah fo mai. Mahse beer hian min hnem thiam em a, hreawm ka ti lutuk tur pawh zia viau. OP pawhin nau thla thum mi a pai tawh a, rem a lawm lutuk chu a nui vur vur reng mai ni. Duat tak tein a nupui chu duat a, engmah tih phal lo. OP pawhin a duat tih hria a, a pangchang thei viau mai. Zing ka harh chu ka luak a chhuak thut a, bathroom lam panin ka tlan nghal vat. Ka uak tuar tuar a, mahse luak chhuah tur ka nei chuang lo. Chau zetin bathroom atang chuan ka chhuak a, khumah chuan ka thu hnawk mai. Chutih lai tak chuan beer chu rawn lut a, zing lam hi kei ai a tho hma ziah thin a, a taksa sawi zawi thin a. Chutia khuma chauh hmel zeta ka lo thu a hmuh chuan min rawn pan vat a, I nuam lo em ni? a ti sup. Ka chau deuh mai mai ania, engmah ni lo, va inbual rawh, ka tha leh vat mai ang, ka ti a. Min melh deuh ren rawn a, ka nuih tak sen sen ah chuan ani pawh chu a kalsawn ve ta a. Bathroom a luh hnu chuan ka rilruah thil a awm thut a, calendar ka en vat. Thla hmasa kha ka period lo hrim hrim tih ka hre chhuak. Chuan tun thla pawh ka la period chuang lo tunah thla tawp a ni leh tep tawh. Anih chuan kei hi ka rai tihna a ni thei mai ngem? Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui deuh sen sen a. Mahse ka chian hma chu ka la sawi chhuak ngam lo. Lo rai leh ta si lo ila beer bulah ka lo sawi hman chuan a beidawn mai ka hlauh vang a ni. Beer hnathawk tur chu pawn thlengin ka thlah a, a tlan liam hnu chuan inchhung lamah chuan ka lut vat. Tunah hian ka nu leh pa te nen kan cheng ho mek a, chu chu ka duh dan a nih vangin beer hnenah ka dil a a lo phal ve mai bawk. Nu, room ah kan chho lawk ange aw, ka nu bulah chuan ka ti a. Awle han chho rawh, engmah tih tur a awm loh hi, a lo ti ve mai a. Kan nupa room a ka luh rual chuan pawh duh a test kit ka dah that chu la chhuakin bathroom lamah chuan ka lut nghal a, a tirah chuan ka en lawk ngam lo. Rei fe ka dah hnu chuan ka en dek dek a, rinsen pahnih a a awmzia chu kei hi ka rai a ni. Ka lawm lutuk chu ka nui chhuak hak. Nu! Nu! ti lang lang chungin inhnuai lamah chuan ka chhuk thla a, Eng ni ta thil tha lo a thleng em ni? a rawn ti vat. A bul ka thlen chuan ka kuah chung chung a. Ih, ka rai, ka ti mawl tawp. Ka nui hak bawk. Ka thusawi chuan a thawng hle aniang, tawng mai nachang pawh a hre lo. A va lawmawm ve aw, fimkhur deuhin i che thin dawn nia aw, tunah chuan pi ka ni ve dawn ta, tiin a nui hak hak. Kei pawh chu ka nui ve tho bawk. In pa i hrilh tawh em? Ka nu chuan a lo ti vat. La hrilh lo, a lo haw hunah hmaichhan ngei a hrilh ka duh a, ka ti sep. Awle, a tha lawm. Thu lawmawm hi i pa kan hrilh ve nge, a lawm ve ngawt ang, phur zet chuan a ti a. Ka pa chu a call zui nghal a. Ka room ah chuan awmin beer lo haw hun chu ka lo chang reng a. Kawngka a rawn rik rek takah chuan ka hawi chhuak vat. Beer chu a rawn lut a, ka lo nui nghal ver ver. Ka pa leh ka nu chuan an hre tawh a, an fapa hi hrilh ve nghal mai kha an tum deuh ut ut a. Mahse ka dang thei hram. Keimah ngeiin hmaichhana hrilh ka duh vang a ni. Beer chu ka lam panin a rawn kal a, ka bula lo thlen chuan ka chalah chuan a fawp vang vang a. Vawiin lam te chau em? tiin ka lo zawt vat. Chau lo ve, nang engei tih a, i va hlim hmel ve, a ti tha ve mai a. Va inbual phawt la chuan ka hrilh ang che, ka ti a. A thawmhnaw ho chu a phelh a, bathroom lama a pan hnu chuan a thawmhnaw ho chu balbawmah chuan ka dah a. Khum bula drawer te chu hawngin vawiina ka intest na te kha ka la chhuak a, beer lo chhuah hun chu ka lo chang ran. Lu hru mawlh mawlh pah chuan bathroom atang chuan a lo chhuak a, thawmhnaw a hak zawh chuan hetah lo kal vat teh ka lo ti nghal vat, a lo kal ve mai bawk. Enge ni ta? a ti sup. Ka kuta test kit chu ka la chhuak a, a hmaah tak chuan a hmuh theih turin ka dah a, a en vang vang hnu chuan kei chu min rawn en leh a, a hmelah chuan phurna hlimna ka hmuhsak thei. Ka lawm e Cherry, ka hmangaih che, a ti sup. Kei pawh ka lawm e, ka hmangaih che, ka lo ti ve sup. A nui chhuak hawk. Khumah chuan muin kan hma hun tur te kan sawi dun a, kan nui leh hak hak thin bawk. Kan fa hmasa ber tur kha kan chan tawh a, tunah chuan engtiang pawhin kan fa lo piang tur hi ka pasal nen humhim tlat kan tum a ni. Kum li hnuah chuan. Ka fanu tap ri chu hria in ka kal vat a, a ngai te bawk in a u nen an lo in vel tap leh tawh hi lo ni. Mami, Brandon hian min beng ania tiin ka fanu chuan tap hliam hliam chungin ka lam chu rawn pan a, ka lo pawm kang vat. A rit ve tawh bawk nen kei ka taksa chak vak lo lai ni bawk nen ka pawm zo lo thelh chu ni. Ka fapa chu dingin ka melh a, a kutah chuan motor lem a keng a, kei chu min lo melh ve kar bawk. Ngati nge i nau i tih tah a? ka ti a. Amah nih kha ka thil khalh lai zel hi khalh a tum a, a dang khalh tura ka tih pawn a duh lo nih kha, a ti zat zat. Ani hi chu a nau ai hian a fing a, a tawng fiah tawh ngang bawk. Phir rau rauah an inang lo ve nia. Fa kan neih hma deuh khan phir ka pai tih kan hria a, beer hlim lutuk khan min pawm chungin min vir kual pui chiam a nih kha. Ka thaw hak a, nitin hian an inhau reng a, mahse an awm hran hlekin an inngai leh em em tho si. Chutih lai tak chuan pawn lam atang chuan motor ri a rawn awm a. Ka fate chuan tu nge a nih an hai lo nasa, rang takin pawn lam chu an pan a. An pa motor atanga rawn chhuak mek chu an va ban chung chung a. Ka pasal chuan nui hawk hawk chungin an pahnih chuan a lo pawm kang nawlh a. Kawngka bula ka ding chu min rawn hmuh chuan ka lam pan chuan a rawn pawm phei ta a. Vawiin lam te i lo hah em? Ka fate hian an lo tibuai viau lo che maw? Ka pasal chuan a ti a. Tibuai nasa lutuk, an inhau reng bawk sia a buaithlak tak tak a ni, ka lo ti hlak hlak. Ka pasal chu a lo nui suk a, I hah viau dawn a nih chu, zanah ka duat ang che, hei hian a lo tibuai ve che em? tih pah chuan ka pum chu a rawn chul a. Kan fapa thumna tur ka pai mek a, thla ruk lai a ni ve tawh. Buai lo ve, ka lo ti fel awrh tihah chuan inchhung lama awm kan fate chuan ring zetin an pa chu an rawn kau a, ka pasal pawh chuan nui hawk hawk chungin a lo chhawn a. Lo va lut rawh, hei hi kan dah fel lawk ange ka ti a, ani pawh chu a lut ve mai. Ka thil tih lai ka tih zawh chuan inchhung lamah chuan ka lut a. Kan fate nui ri leh ka pasal nui ri ka hriat chuan ka then sak, an lam pan chuan ka kal ve vat. Ka faten min hmuh chuan min lo au chul a, an pa in pawm chungin a lo vir kual pui a, kei chu min au chul bawk. An pa fa che tla lai chu ka en reng a, ka lo nui ve hak hak. Hetiang taka chhungkaw hlim min petu Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, pasal min hmangaih em em tu min pe a, fa duhawm tak tak min pe bawk. Hun harsa tak tak te min tawh tir a, mahse a tawpah chuan hlimna tak tak min pe si. Ka sawi theih zawng chu ka tan Lalpa tha tih hi ni. A tawp ta. Min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm a, ngaihnawm ti a, lo ngaithla ve tu zawng zawng te khan comment leh like mawlh kha min lo hnutchhiah sak hram hram turin ka ngen cheu a. Tin, story ngaihnawm tak phal taka min chhiar tir tu Becca Ellen Zeti chungah khan ka lawm em em a. Next ah story ngaihnawm tak tak ka lo rawn ti chhuak zel dawn a, chuvang chuan ka channel te min lo thlir sak zel turin leh. Min lo ngaihthlak sak zel turin ka ngenin ka sawm mawlh mawlh cheu a ni e.